Manipur buaina kal zelah kum 2024 July ni hnih thaw leh ni zan khan Saibol chhehvelah Manipur Zofa leh Meitei silai kengte an inkap nasa leh pek hle a. Silai ri reh rih mah se, eng emaw hleka ni hluai thei dinhmunah an ding mek. Kan thudawnna in a tarlan danin thaw leh ni zan khan heng lai hmunah hian Meitei silai kengte che chhuakin Zofate chenna hmun bei an tum a. Hei hi Zofa pasal tha te chuan lo hria in ṭan hmun an siam a. Zan dar kua vel aṭanga inkap ṭanin darkar khat zet an inkap a, an thawm a na hle. Inbeihna nasa tak a thleng tih an hriat ve leh an kar a tla zep a, an buaina met mit turin Assam Rifle te an che chhuak nghal a. Tun tum chu Meira Paibi ten an lo dang lo bawk nen a hun takah an tum hmun thlengin an inkap chhunchawm zel tur hi an dang thei ta a ni. An chet dan leh an ralrel dan enin Meitei silai keng te hi an helpawl upa ber UNLF niin an lang a, a tawn tawnin thi leh hliam an awm hriat a ni rih lo a ni. Thla khat liam ta maia tuilian rapthlak tak lo tuar tawhtu Manipur phaizawl, Imphal leh a chheh vela chengte chuan kumin chhunga a vawi hnih nan tuilian an tuar leh mek a. Tuilianin a nuai nawn leh tan ni hi Meitei hovin rawng taka nikuma David Thriak an chansawm cham chiah a nih avangin Zofate chuan Meitei ho hi Pathianin an nun rawn luat a thungrulh niin an ngai hial a ni. Imphal phaizawla tuilian nasa tak vang hian sorkar pisa zawng zawng vawiin July ni thum hian khar vek a ni a, zirna in zawng zawng pawh July ni thum leh ni li hian khar a ni. Tuilian hian Singjamei Police Station pawh chim tawhin loh theih lovin an insuan chhuak a, an hmun pawimawh tam tak a chim chho mek bawk. Manipur-a lui pawimawh tak tak Turel Achoba an tih bawk. Imphal lui bakah Iril, Nambul, Nambol, Thoubal leh Kathe Khiang te chuan an kuang an luang liam deuh vek tawh a, tunah hian len lam an la pan zel a ni. Meitei hoin Jiribam khawpa thlahlui zun ni ruka an ruk bo Pu El Muang Pu fapa kum 13 mi chuan a pa in rorelna dik a hmuh ngei theih nan a la beih chhunzawm zel a, Lainattu pawh a ngah hle. Zun ni ruka Meitei silai kengten an ruk bo Pu Muang Pu hi kum 41 a upa niin a nupui nena an inthen avangin an fate pathum a awmpui a. An fa upa ber hi kum 13 a upa niin ani hian nau kum kawmi leh kum ruk mi a nei. Jiribam khawpui huam chhung Dibon Khuno khua veng nuama khawsa niin Meitei hoin Zofate chenna in an bitum chho lai mek kum 2024 June ni ruk khan a farnu te ina electric wiring thalo siam sak turin a chhuaka. A siam zo zan dar sarih leh a chanve vela ina a han haw chuan arambai tengol engemaw zatin a in kawtah gypsy nen an lo chang ran tawh. A ina a han lu chia chu Meitei silai kengte hian lu chilin a fate hmuh lai ngeiin an mana an gypsy chhunga nawr lut luiin an phur bo a, tun thleng hian a chin hriat ala ni ta lo va ni. Pu Muang Pu a fapa upa ber kum 13 mi Siam Liana chuan a pa hruai bo tu te hian arambai tengol uniform an hak baka an zinga pakhat chu a mi hriat chian ani thu a sawi a. A pa ru bo tu te zinga a hriat chian hi Jiribam ucha tholvenga khawsa Jackson niin Instagram-a 2009 Jackson tiin a indah nge nge ti a sawi. An mahni enkawl tu ber an pa chin hriat lova ruk bo ani taka chuan Siam Liana te u nau hi a pate an lam ka hruai chhovin a enkawl mek a. An thei ang anga a pa tana beizui zelin a pa hi nungdamin an hmu tawh lo ani pawhin a ruang emaw van duaina a tawh dan kim chang emaw tal hriat tumin an la beih chhunzawm zel a ni. Tunah chuan tunhnaia Manipur-a thil thleng hrang hrang ground report i lo ngaithla ang u. Manipur ground report. Manipur-a Zofate kan chenna hmun hrang hranga tunlaia thil thleng leh Meitei rama thil thleng te vawiin ni ni thum July 2027 a kan hriat theih ang ang te report kan rawn pe leh dawn a ni. A hmasain Zofate kan chenna district hmun hrang hranga buaina hranpa a awm lova marawh chu ni zan tarik ni hnih zan dar kua vel atang khan tuna Saibul kan ti tuna Saikul lam khanga khanin inkahna a awm a. Amarawh chu inkahna khan a sa viau mah se darkar khat vel an inkah hnuah Assam Rifle te case par bullet proof motor nen an va thawk a mi tam tham tak. Inkah kha a reh leh ta a. Tukin lama thi leh hliam, Meitei lam leh keini Zofate lam, a tu lam mah mah report thi leh hliam hriat a ni lo a ni tih kha kan han sawi duh a ni. Nin July ni hnih, 2024 kha nikum 2023 July ni hniha Langza khua Meitei hovina an va hual a, David hriak an thah ni, dailera a lu an tar a, a taksa an chansawm vek a an hal ni kha a ni a. Kha mi dawt sen khan Langza khua tuna Saikawt ITI awma awm ho khanin khunserh hmanna programme an nei a. Bial bialtu mla Pu Pauline Lalhaukipa chuan an hun serh kha va hmanpuiin pungkhawm zawng zawng te tan ruai a theh sak bawk tih kha thu kan lo dawng a. Mipui harsatna leh manganna tawk te vilhna leh khatianga hun a va hmanpui vangin Saikawt biala mipuite an lawm hle a ni tih kha kan han sawi duh bawk a. Tichuan hei umm Vawiin ni ah hianin chanchin kan hriat danah chuan nimin lam atang tawh a, nimin piah lam atang tawh a ni a, ruah sur nasat avangin Manipur tlang ram tuna Kangpokpi, Senapati district te Tamenglong district te khang vel atanga ruah tui tam luat tuk avangin Imphal khawpui chhung chu tunah hianin E tui lianin a khat leh ta a, tun June thla tirh lama tui lian ai mah khan a lian emaw tih tur khawp hialin tui a rawn lian a, Meitei ho an buai nasa hle a ni. Sikul leh zirna lam in zawng zawng pawh kha naktuk tarik ni di thleng hianin i tuna Director of School Education in thuchhuah siamin zirna in zawng zawng khar vek tur an ti bawk a. Chutih laiin hei Meitei Arambai Tengol leh Meitei Lipun te pawh nasa takin hemi tui lian chungchangah hian tan an la ve a. An silai ralthuam te nena an vei vut vut te pawh hmuh tur a awm a. Chutiang chuanin Meitei ho hi tuna ramhnuai mite pawh zalen takin Imphal khawpui leh a chhe velah te hianin an la awm reng a, security force te chuan man pawh an tum lo niin a hmuh theih bawk a ni. Hei a mak khawp mai a, keini Zofate lampang erawh zawng kan awmna hmunah combing operation, search operation te an ti an ti ve tho a, amaherawh chu Meitei lamah hi chuanin chuti tak chuan an ti nasa lo a ni tih hi a hriat theih bawk a. Hei Meitei ho hian tunah hianin engtin nge hma an rawn lak zel dawn an ni phei chuan an sawi danah Zokuki te hi Eng lekhaw le, tunah hi chuan Delhi lampang atang te pawh hianin a rukin India sorkar laipui hian eng emaw pek a tiam tawh a ni ang tih hi rinhlelhna in an khat tawh a. Chungte vang te pawh chu a ni ang a, hei Meitei mla thahnem tawk tak 20 chuang lai Minister te nen Delhi lamah an chhuk thla a, tin, Naga mla te pawh sawm an nei ve a, khang te pawh kha chanchin kan han hriat theih danah chuanin i anni ho pawh Delhi lamah an chhuk tla ve bawk a, tin keimahni Zofate mla te pawh engemawni zat sawm kan nei a, sawm a sawm hi chu an chhuk tla lo niin kan hria a, then a zar hi a chhuk tla thei lo pawh an awm laiin Zofa mla te pawh hei Eng emawni zat chu Delhi lamah an chhuk ta a ni. Heta kan han hriat thei danah chuanin Naga mla 10 ho khanin memorandum an buatsaihna ah te pawh tunah Zokuki te tana a hranga ro inrelna ram hrang pek an nih pawhin Naga keini ho, tuna Manipur Naga ina kan chenna district te hi a khawih pha ve tur a ni lo tiin an memorandum an ziahna ah te pawh khan a tel tih te hriat a ni bawk a. Hetianga boruak a hawm an awm tak si ah chuanin Central lampang hian enge an rawn sawi dawn hi a hriat lo a. Hei dik tak chuan a hma ti mai ila tun hma sanghnih 23 buai tan hma a Manipur-a Zofatena an lo ngiat kha chu ADC kan tih mai, Autonomous District Council kan ti. Manipur state hnuaia awma Autonomous District anga awm kha a ni a. Amaherawhchu May ni thum 2023 a kan Keimahni Mizote chunga khatianga nun rawn an rawn chhuah a, kan in leh lo te an hal mai bakah kan biakinn te kha a nia, a hmasa ber berah an rawn hal. Biakinn te sathum chuang lai an rawn hal a, mihring nunna te an rawn suat a, kan lirthei te an han hal a, Imphal khawpui chhung Phaizawl ram hrim hrim atanga Keini Manipur-a Zofa awm zawng zawng te thah chimit veka hnawh chu a fai vek min tum atang chiah khanin kan hotu leh kan mla te rilru pawh a intlak danglam daih ta a, Spirit Administration UT kha an demand pawh a ni tih kan han sawi duh a. Khat atang chiah khanin Meitei ho nena kan buaina pawh hi a sang so zel ta niin a hriat a. Hei kan hria ni chin a kan sawi tawh ang khanin hetianga Meitei ho ina min han thah chimit tum takah chuan tunah hianin i ADC kan tih ang Autonomous District Council Anmahni Meitei Manipuri state hnuaia kan han awm kha chuanin awmzia a nei tawh dawn lo hrim hrim a ni a, kan tan engmah kan hmakhua tur an ngaihtuah tawh dawn lo tih a hriat a ni. Chuvang te pawh chu a ni berin a lang a, kan hotuten tuna UT an demand a hi hei eng chen nge eng thleng hi nge eng chen nge kan buai dawn hriat a ni lo va, amaherawhchu hei Meitei te chuan Engti kawng zawng pawhin an Chief Minister hovin ṭan tak tein ṭan an la a, an Chief Minister Biren Singh-a phei chuan, Ka taksa ah ka thisen far khat a awm chhung chu UT hi an hmu ngai lovang te a ti a, rawn inhrosa a. Tin, a dik tak chuan tunah hianin Chief Minister Biren Singh-a ber hi a ni a, Manipur-a hetianga Zofa te leh Meitei te kara buaina rawn chawk chhuaktu hi hei kum tam tak Meitei te nen Manipur-ah hian Zofa te kan lo cheng zaho thin tawh a, hei kum za thum kum za li lai a ni tawh ang chu. Hemi chhung hianin Meitei te nen hian Zofa Manipur-a awmte hi Engtikah amah vawikhat mah hetiang hian kan la indovin kan la inthat ngai lo a ni. Amaherawhchu tunah hian Biren Singh-a'n rorelna a rawn chan chiah atang hianin heti hian buaina a rawn alh chhuak a, nunna tam takin anmahni lam pawh keimahni lam pawhin nunna kan chan tawh a, hetianga han awm hi kan nih avangin Tunah ani hian buaina hi chinfel thuai inring leh beiseia ti kha a lo nih laiin a tum angin thil a awm tawh si lo va, a beisei angin thil engmah hi a awm tawh si loh avang hianin Meitei mipui tam tak mla leh Minister te pawh ni ta se anni ho zawng zawng hi amah duh lotu hi an tam tawh avang hianin Central lamah lah tunah hian a tuitla lo khawp mai a. Intan, Tuna 18 Lok Sabha intlanah khan Biren Singh-a hian Central lam tuna Union Home Minister te Central lam hnenah hianin Manipur chu ka rorelna hnuaia awm a ni a, mla te pawh hei mla sawmruk zingah hianin keimah hnuaiah hian 50 vel chu ka thu hnuaia awm an ni a. Chuvang chuanin tuna inthlan Rawn awm leh tur Lok Sabha inthlanah pawh hianin bjp tan MP pahnih chu a hminsa ang tluk a ni tiin tuna Home Minister leh Prime Minister te pawh hi enge kan tiang a lo thlamuan thin kha a ni a. Kha vang khan anni ho pawhin tun inthlanah khanin sum leh pai lampangah pawh nasa takin an lo tanpui a. Ani pawhin tuna A ui chauh vul ho, a ramvai pengawl ho hi nasa takin sum leh paiin a tanpui a. Kan hria a, kha inthlan lai pawh khan polling booth te hmun tam takah an capture a nih kha. Amaherawh chu hei i khami inthlan hun lai kha chuanin kan han rin danah chuanin. Manipur-ah zawng hei outer-ah pawh ni se, inner-ah pawh ni se, Congress zawng an tlin a rinawm lo ve, bjp hi an tling leh ngei ang tih kha mi zawng zawngina kan lo rin dan kha a ni a. Amaherawhchu vote an han chhiar a, June thla ni thum ni li vel ka niin ka hria a. Khatia vote an han chhiar tah khanin kan rin phak bakah Manipur MP pahnih awm outer leh inner-ah khanin I Congress ve ve kha an rawn tling ta mai si a. Khata tawng chiah khanin Central lamah hian Biren Singh-a pawh a tlak tlum lo phah ta niin a hriat theih a. Hei mahni kar liam ta a zun tla tawp lam hnaihah pawh khanin an buai nasat tawh em avangin an mahni chhungah khanin Home Minister hmuh kha a tum leh a beisei ber a ni a. Home Minister direct a han hmuh dan a han ngaihtuah lah khanin Amit Shah khan hun ka nei loh a tihsak zel avangin Assam Chief Minister Hemanta Biswa Sarma kha khami nen khami kaltlang a va hmuh leh dan kha a va ngaihtuah leh kha a ni a, khatah pawh khan a theih chuang lo a. Khang te kha a nih avangin tunah hian Biren Singh-a hi a mipuite ho pawhin engtin nge an sawi tak kan tih chuan mla opposition lama mi i Khem Chandra a phei chuanin Biren Singh-a hi a tunlaia a thil tih dan reng reng kan han ngaihtuah hianin i Paper Tiger a ti a ni. Paper Tiger i a kaiin thu tam tak mipuite tana intiamna chu thil ti tak tak theih si lo khati ang mai mai kha a ni an ti a. Tin chu mai bakah chuan Central lam hianin i inban tawh rawh ti che sela engtin nge ila inban theih, ila inban mai angem an tih pawh hianin Hei Manipur buaina chu a tira bul atanga kei hi a buaipui a buaipuitu ber ka nih avangin kei hi Manipur buaina nen inkungkaih hianin doctor ang ka ni a. Chuvangin doctor-in damlo a enkawl te chu a tir a bul atangin damdawi a chawh a, engtin nge a rawn that chhuah thei ang tiin a enthli tlai reng a. Chutiang bawk chuan kei hi Manipur buaina nen inkungkaih hian doctor ka ni a, chuvangin ka damlo enkawl hi a dam hma loh chuanin doctor ka nihna hi ka bang lovang a tih bakah hei i media ten i interview an tihna ah pawh i khatah khanin Chief Minister, Manipur Chief Minister i nihna atang hianin i bang duh ang em an tih an zawh pawh khanin indo laiin General an mah leh an General tumah an bat ngai lo tih te khan a chhang a. Khatiang te kha a nia. Chuvangin hei a thusawi dan te leh thil engkim kan han ngaihthlak a, kan han chhuih vang vang hi chuanin Manipur indona ti mai lah keimahni Zokuki fate nena kan indona chawk chhuaktu a kaikuang pa ber pawh Biren Singh-a a nih zia hi tunah hian chiang takin a hriat thei tawh a ni tih kha mi kan han sawi belh duh ni se. Tichuan, hei vawiin lamah chanchin eng emaw zat han hriat belh kan neih leh a, hei tuna Khangabawk Canal an tia hemi tui kawng hetah hian tukin zingah khanin tukin ni thum thla sarih sanghnih 24 zingah khanin mi pakhat a ruang an chhar a tunge a nih tu a thattu tunge a nih pawh hriat loh a ni an ti bawk a. Tichuan, chu lo leh ah chuanin hei security force te chuanin tukin lamah khanin Kakching area lamah search operation an ti a, search operation an neihna ah hian AK 56 a magazine nen pakhat, tin Baofeng wireless wireless a ni a, hei hi Set pakhat an man bawk a, tin 36 HE grenade kan tih mai hi hei hi pathum an man bawk a, tube launching tuna tube launching kan tih hi grenade kah chhuahna a ni a, hei hi pakhat, tin bulletproof jacket pahnih nen detonator pasarih heng te hi an man bawk a ni tih kha i chanchin a tlangpui a kan han sawi thei leh tun chin a kan han hriat theih te chu a ni a. Tin, hei Manipur buaina nen inkungkaihin tuna Session Delhi-a MP ho thukhawmah hianin Manipur buaina thu nen inkungkaihin tuna Manipur MP thar an chan Doctor Ngangawm a kawi zam an tih khanin Manipur nen Manipur buaina nen inkungkaihin nasa takin House-ah thusawina a nei a. Manipur-ah tunah kum khat aiin bu kan buaina hi a rei tawh a, mi tam takin nunna kan chan a, Meitei lam pawh ni se, a lehlam lam pawh ni se nunna mi tam takin kan chan a. Tin, Meitei ho hi he relief camp-ah hianin singruk aia tam an awm a, ni hnihin in sangkhat aia tam an hal zawk an hal zo tawh bawk a. Chutianga kum khat lai buaina kan han neih pawh hianin President an kan President in a thusawi na ni se, Prime Minister pawh ni se Manipur buaina nen inkungkaih hian tuma in inka in ang duh lova, Manipur hi India ramah hian min chhiar tawh lo em ni tih te hianin zawhna te a siam a. Manipur nen inkungkaih a buaina hi Prime Minister Narendra Modi ina a rawn sawi chhuah a, House ah hian discussion nei a, Manipur buaina hi tihfel thuai tur a ni tih zawngin thusawina te a nei tih te kha chanchin vawiin lama kan lo hriat thei dan a tlangpui te chu an ni a. Manipur Meitei te chu David Hriaka thih ni nimin July ni hnih ah khanin enge kan tih ang, a phuba lak nge ni ang, enge ni ang, nimin atang tawh khan Manipur phai Imphal chhungah nasa takin tui a lian a, an dawr te a, an bungraw dah zawng zawng te pawh tunah hian tui lianin a hma tui lianin a chim ang khan a rawn chim leh ta a, amaherawhchu tuma tui lian hi zawi zawi a rawn lian chhoh a nih avang hianin an bungraw tam tak erawh zawng an lo inthiar hman niin kan hria a ni. Awle kha kum kha zan vawiin atana ground report kan han pek thei te chu an ni mai e. Aw, zawh che ka tum tak kha pakhat i rawn sawi a, inner Manipur MP thusawi chungchang kha zawh che ka tum a tikhan chiang zawkin i rawn sawi a, a lawmawm hle mai a. Zawh belh duh che kan neih chu I Manipur Chief Minister in thawk lai tun hnaiah tho khan ban a tum ni khan a rawn lang a, a hnu lawkah ban a tum loh thu kha a rawn lang leh sia, kha kha mipui rilru hmin an tumna an game mai mai te a ni em? Chief Minister, Manipur Chief Minister Biren Singh-a hian i ban hi a tum ngai lo reng reng a, hei drama mai mai hi a rawn ti a ni a. Nimin piah lawk pawh khanin tuna Meira Paibi lama an hotunu pakhat khanin i video an rawn tih viral a kha kan lo hmu a, chuta a thusawi naah chuanin nikum pa buai a an nasa lutuk tawh a, July thla tawp August bawr vela i Biren Singh-a'n Kangla lam panin a rawn kal a, Chief Minister ka ni zel dawn nge ni dawn lo tih chu mipuite in kutah a awm tawh. Tunah zawng keiin in resign ka tum a ni Chief Minister ka nihna atang hianin. Mipuiin min beisei leh in rilru a mi in lo tum ang ka tling zo lo a, chuvang chuan ka inban tawh dawn, ka inban dawn a kangla ah ka kal anga vawiinah mipui hmaah ka inbanna a ka puang dawn tia a rawn kal khanin a inbanna tura a lehkha resignation a tihna a lehkha kha A, keini Meitei nu hovin a kan pawhtler sak angin thu kha thang mah se, pawhtler sa a a rawn ken a ni. Biren Singh-a hianin hetianga drama hi ti ti lo se a tha. Kan ramah hian dik tak leh fel takin rorel ula, harsatna buaina in tawh a nih pawhin. Keimahni nu ho hi in kaihza veng tur leh in thlavang hauh tur hianin kan awm a ni. Nang chauh ni loin mla zawng zawng te thlavang hauh tur khanin nu in nu te ho hi engtik lai pawhin inpeihsa rengin kan awm a ni. Chuvang chuanin thu ni lo lo thu hi sawi tawh lo ula, hetianga drama tih tih hi sim tawh rawh u tiin a rawn sawi chhuak nghe nghe a ni. Chuvang chuanin Biren Singh-a hian Chief Minister a nihna atanga ban hi a hlau khawp mai a, tunah hian for example in Chief Minister a nihna atang hianin han banin Manipur-ah hian tunah President rule te lo awm ta thut ta ni se zawng Manipur ramah hian Biren Singh-a hi a awm ngam tawh dawn lo va, ram dangah a nunna inchhanhim nan a tlan bo a ngai dawn a ni. A chhan chu hmelma hi tunah hian a ngah tawh hle a ni, an ramah pawh hian. Chu chu tuna Biren Singh-a condition hi a ni a. Tunah a ramvai tengkawl ho an hotupa ber pawhin Koro ngan Bakhumana khanin engtin nge a sawi kan tih chuanin hei keini silai keng ho chuanin silaia kan tih tur zawng zawng kan ti tawh a, tunah zawng nangmahni ka leh Ritena titu hovina in mawhphurhna a ni tawh e. A ti a, khangah te pawh khanin Biren Singh-a leh Council of Minister te, an ram hruaitu te khang ho kha a mawh zawng zawng i inchungah a awm tawh a tihna kha a ni mai a. Chuvang chuan hei a rambai tengkawl ho pawh hi tunah hian Biren chungah hianin an lungawi tawh vak lo ni hian a lang a. Tin, tuna UNLF kan tih te pawh UNLF, UNLF Bombay Group kan tih pawh hi Biren Singh-a'n i Manipur-ah a koh lut a, Burma ram atangin Burma lamah pawh Myanmar ramah pawh UNLF ho an chep tawh avangin a thi tam tak Burma ram, Myanmar ramah khanin an awm a, camp vel luhnaah khan Myanmar sipaite nena tang tlang an nih avangin Khang CDF te leh inbeihna kha mi tam tak an thi ve a ni. Khang a thi vang ho kha Myanmar ram atangin Manipur-ah an rawn tlan lut a, kha kha Biren Singh-a pawhin an ni kha tuna keimahni Kuki Zote nena kan inbeihnaah hian hmanraw tha tak ni tura a ngaih avangin an ni ho kha ani pawhin a hruai lut a. India sorkar laipui nen pawh hian Chu kan tih suspensions of operation hemi inremna thuthlung hi an pathumin ti mai ila ramhnuai mi nen, state sorkar nen, India government nen an pathuma sign tur kha an ni a. Amaherawh chu Biren Singh-a hian ama thu thuin a lo tihpui hmasa kha a ni a. Chungte vang te pawh chu a ni ang a, UNLF te an hotu a lian mi pathum te kha NIA ten an man a, Delhi lamah khan an phur bo daih ta kha a ni a. Tunah hian a dik tak chuan UNLF ho PLA, NPA kan tih te heng ho pawh hi i Biren Singh-a chungah hian an lungawi tawh lo hle a, political rival kan ti mai ang a, Heng ama khingtu leh i ama do lettu pawl pawh hi mi tam tak an awm ve a ni a, hei a hma pawhin kan sawi a, buai hmasak an chunga khuarel chhiatna thleng hmasa ber rial leh thlipuiina in a tihchhiat zawng zawng khang ho an inchung khuh thatna leh tanpuina tur khanin pawisa India sorkar laipui atangin crore 60 kha a rawn thleng kha a ni a. Amaherawh chu khami ah pawh khan Biren Singh-a'n rangva tha loh chi chu pawh chu a man tlem chi kha kha a lei hlawm a, phek nga lek lek khan a pe kha a ni a. Khangte atang pawh khanin an thinrim a, hemi Rangva chhia mahni in a khuh ai chuan tiin bawng chu tlawtin an chep chhe mai mai a ni kha rimin. Khatiang te kha a nih vangin Biren Singh atan hian tunah hianin i thil buai tlak takin a awm tawh a, keini Zofa zawng zawng te Manipur ami te a chungah kan lo kan lung a awi tawh lo a, Meitei ho pawh tunah hian a dik chiah chuanin hmun thuma thena hmun hnih hi chu Biren Singh-a chungah hianin an lungawi tawh lo a ni tih hi an chanchin an thil zia leh an thusawi te atang hianin a hriat theih a ni tih kha Biren Singh-a chungchanga keimah ina ka lo hmuh dan leh ka lo thlir dan ka hriat theih ang ang te ka han sawi thei te chu an ni mai e. Ti a ni le, Manipur politics chungchang han zawh leh duh lawk te ka nia. NPP tia kan hriat la thin National People's Party khan tuna Biren Singh-a sorkar timeng bjp sorkar Manipur-a an thlawpna hnuhdawh an tum tih vel te kha a awm a, kha kha enge thil awmzia lo hnuk dawk ta se a sorkar te hi a nghing pha ang em nge nghing pha lo ang tih te pawh hriat a chak awm riau alawm le. Hei Manipur-ah hian mla sawmruk kan awm a, sawmruk zingah hianin ih Biren Singh-a hianin sawmli vel deuh thaw hi a nei pha a ni. Ih a chhan chu Congress lampang te pawh kha mi tam tak kha a lo lei a, tin tuna Naga lampang Naga lampang pawh hi eng emaw ni zat kha ama support hi an ni leh a, tin Keimahni Zofa mla te zingah pawh hianin Biren Singh-a party bjp ticket a tling tawk hi eng emaw ni zat an awm leh a. Ni Zofa mla zawng zawng kha Biren Singh-a support leh support lo thu kha ni tawh lovin hei kan buaina inthahna indo kan nih tawh avang hian a hrangin kan awm ta a, khatiang kha a nia, a pawn atang hian an la support nge support lo, kha lampang kha an sawi hi engmah hriat a ni lova, tuna MPP kan tih Manipur People's Party MP panga te khan tuna i an support na kha tuna lo withdraw chu ni ta se, tuna keimahni Zofa lampanga Mla sawm awm ho zawng pawh hianin an support na kha han withdraw leh chu ni ta se khatah khanin 15 vel chu an han tling thei tawh dawn a. Tah chuanin i opposition party Congress ah hian 15 vel chu an la awm mai theiin ka ring a. Chuti a nih chuanin MP mla 30 vel an ni ta ang a, khatah kha chuanin I an inbuk tawk chiah tawh dawn a, i a rorelna chu a hming theiin a rinawm a. Amahse, khang ho khanin Biren Singh-a kan support-na kan withdraw ang ti mahse, anni ho khanin an ti tak tak ngamin a rinawm lo va. A chhan chu khatia an support-na withdraw an tum a nih chuan Biren Singh-a uicho tuna Arambai Tengol ho hianin Support leh turin an va nawr ang a, telephone in an call ang a, in support lo chuanin tiin khati khanin an rik rap ang a, khatiang khanin ih an support leh maiin ka ring. A chhan chu indo lai a nih avangin an lungawi lohna an han lantir vanga khatianga han ti kha an ni a, amaherawh chu han tih tak tak ralah khan An support na an withdraw mai kha chu kei chuan ka ring lo a ni. Drama an han ti vel ve mai mai ni tur ah ka ngai. Politics ti mai ang aw kha ka chu. Chuan a tawp ber a zawhna kan neih chu a tun hnaiah social media te eng emaw kan hmu a, a bik takin Jiribam chheh velah te mipui inlungrual lohna ang chi hruaitu thenkhatin meitei ho inremna an ziahpui tih te Khang hruaitu ho kha house arrest in an dah tih thawm te hi a rawn darh nasa riau a social media te a pawl hrang hrang thu chhuah ni awma ngaih te kan hmu a, khami kha a han puan zar vek chu a him lo anga thil awmzia a him chin mipui hriat awm chi a awm tho bawk anga vantlang a mi nawlpuina kan hriat awm chi khami chungchang kha min han sawi zau sak thei ang em? Hei, tuna Ziribam kan han tih takah chuan Ziribam hi hei tuna Ziridui kan tih hian Assam state nen an karah a daidan a, state boundary a ni ta mai a. Ziribam kan tih chin he lampang hi Manipur a ni a, Ziridui ral lam saw lampang saw chu Assam a ni ta a ni. Tichuan, Assam state chhungah hianin khaw tam tak keini Zofa hmar lampang pawh hi tam tak Kuki te pawh an awm ve a. Assam state ah erawh chuanin Assam state chief minister thu pekin Manipur ram chhungah indovin lo buai mahse state pawn Manipur state pawna. Meitei emaw a nih loh leh Zokuki awm te heng ho hi inkarah inrem takin hnam dang awm zawng zawng hi kan awm tlang vek tur a ni. Tuman buaina leh harsatna kan insiam sak tur a ni lo. Engemaw tia buaina rawn siam a, a unau hnam dangte rawn do apiang chu kan zavaiin kan do hrawn ang an ti a ni. Chuvang chuanin hei i sawlama awmte sawnin i remna thute an lo sawipui niin thil kal dan ka lo hmuh dan a ni a. Amaherawhchu a chhungrilah eng ang chiahin nge thil a awm tih hi a hmuna chiang taka va hria kan nih loh avangin amaherawhchu tuna ka han sawi tak ang khanin I Manipur state pawn lam a nih tawh avangin heng hnam awm ho hi chu i kan in do in kan in that in i hetianga thisen chhuahna inchhuah tawnna he lampang hi kan ti tur a ni lo tiin i mipui vantlang zalen tak leh inrem taka an awm theih dan tur ngaihtuahin khatiang khanin ro an lo rel a ni tih erawh zawng ka lo hria a. A chhungrilah eng ang chiahin nge an awm tih kan hre thei lo a ni. Kha kha awm chhan thei dan che a ni e. Hei a rei ta deuh hlek a, i amaherawh chu mawl mang lutuk a, a tawp han khar te kha lehlamah fuh lo ve tho ang a. A tawp khar nan sawi duh i neih ka ring a, i eng emaw min han sawi sak dawn em i vei zawng te emaw thil tul mipuiin a he kan inkawmna kan ground report lo ngaithla tu te tana hriat tur tul ang chi te. Hei a hmasa in Pholeng channel chungah a lawmthu sawi tur kan ngah a, Ziribam lama Hmarkhawliana Kan unau Zofa raltlan te tan theipa tawp chuaiin tuna pholeng pawhin ei leh in tur buhfai te bakah zana kan volunteer tena ruahhnuaia an sin tur thelret puan te khang i rawn pek avang khanin pholeng chungah pawh lawmthu ka rawn sawi a. Tin, a thukhar nana ka han sawi duh chu, hei Manipur-a kan buaina hi tla 11 vawiinah hian a lo ni leh chiah tawh mai a. Hemi tla 11 chhung hianin a tira bul atangin Meitei hovin keini Manipur-a Zofa awm zawng zawng te kha thah chimit vek a, an thah vang ho zawng zawng kha Mizoram leh Myanmar rama um darh vek, um chhuah vek kha min lo tum a ni a. Hei kan lo puang fo tawh a, hemi chhung zawng zawng hianin harsatna leh buaina na nem lo kan tawk a ni. Amaherawh chu Pathian khawngaihna zarah leh Zofa khawvela awm zawng zawng ten khawngaihna leh lainatna kan chungah in lantir bakah tawngtaina ah min rawn um zui reng avangin vawiin mi hi a tla 11na hi thleng thei kan ni a, kan hmelmate hmaah tlan chhe lo leh hmelmate Um zawk tu a te hmun tam takah kan tang zawk a ni. Heng zawng zawng hi kan ngaihtuahin kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng ten min khawngaih leh min lainat avang te, min tanpuina avang te leh Pathian hnena a rilru leh tih tak zeta min dilpui avanga Pathian tanpuina a ni a. Hei tunah pawh eng chen nge kan buai dawn kan hre lo va. Tichuan hei Meitei te nen hi chuanin khaw khat, khaw khat, tual khat, rorelna pakhat hnuaia awm thei zawng kan ni tawh lo a ni. Engpawh ni se, kan hma lama kan hotute, hnam tina kan hruaitute ina an tum leh i an duh ber, mipui tana an duh ber chu a hranga ro inrela UT, Union Territorial, la awm hi a ni a. Hemi kan thil tum hi India sawrkar laipui pawhin min hriatpui tawh a ni. Engtin nge hma lamah hian awm zel dawn kan hre lo a, marawh chu nichina kan sawi tawh ang khan hemi UT hi kan hmuh hma lo zawng Manipur-a Zofate hianin inthuruala kan do pakhat hi hei ringawt hi tha taka buaipui a, hotuten an thil tum, sawrkar laipui lam nawrtuten an thil tum, ground lama Hmalatuten e kan mawhphurhna kha kan mawhphurhna zawng zawng kha thlen chhuak theih tura tha taka, taima taka, tuarchhel taka Hma kan lak hi a tulin a pawimawh tak zet zet a ni. Chuvang chuanin kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng ten heng kan thil tum te a hlawhtlin theih ngeina tura tawngtaina nena min rawn um zui zel turin inkhawngaihna puina pawh a thar tharin kan rawn dil leh a ni e. Awle kha zawng kha vawiin atana ka han sawi thei report ka han pek thei te chu a ni mai e. Ka lawm e.